Phuba ziak tu HC lalrin zuali zinga chuan ni danga ka tho hun aya ma in ka thova kapa jin chualai ani boka kanu le ka u te nu panen kan oma thingpui tlumin e rong bol katrana ka u nu pui u te ichu ron tho zuin ni zana ka u tho a in khuma tanga atlo thlak trep thu te asoya kan nui vak vaka zingdar saria po kanu chu aron la tho ve mi alawa ni danga chuan a tho ma sa per thin sia kanu hi adam sam lo nge moni kan va en tiang ti pa in an nu parum lam chu kapana kongka ka va honga ka thil va mu chu khovela ka thil mu du lo berani ka tre tuara ka khur boka kanu chu a khumbula thing thi devin alo in ok lumani chu ka u te nu pa chu an ron tlan lut vata u te po chu a tre thota min ron ku atlat boka ka u poin mu chuan ading chota in pedru trewin ai en vonga kanu kan chanta thi dana zonga ka du lo chi ber mai le ngalin a thin rim mel po kan mu ngai manglo nu zai tam le ngai nat om tak kanu chu ui tu nga u te nen phei chuan kan trap na sa hle mai kan tuar na sa hle ani kapa po a vai ruaya a mayang ti lo om khop ani kapa chu kan leina tin thei to pin kan duata u te po chuan thei to pin angai saka kan mau nu hi aswal na soitur kan hrelo fa pani a chiat to a ama hi chung te nei mu mal lo fa hra in atanga seilian ani wangin kanu te po hianin an duat em maya ani po in aza thiamin aduat thiam viau boka fa an la nei lavin kapa po angai sakin a om pui chot reng mai ani kanu te lo chuan eng tin tin emo kumchu kan mangliam vezel tamaya kapa chuan mami i u te nu pa hian fa an nei thei to lo emo ni don le inu om to box si lawa tu mel tal muila kho har po aziom tur ati supa soivak tur po ka shabik lo hle mai naw te chu kan ot ve via wa kan mau nu chuan achia zel box si ka u chu azia dangin atong tlem sot hle a kanin chung chu anuam to hlol lo ani utei tong siam thin ero chuan boruak atizang khai viau thina zana chuan kan mu thei lawa sana ka ena zingdar khatle minit som panga ni a ka uteruma chuan in hau thom ni om tak ka shia an thom ring tela fa hi ka o lo iring bi kem ni ka du wanga chiata min ngai tina ni mo utei na ti chu ka ruaya ka u chuan fa an tluan lo konga utei chu amo pu ani karing bera kalo khongai hle mai ani an trong chu ka shrezui vak thei lo na a kanu ming an lam ring nok te chu ka shia a ril runuam lo taka ka om lai chuan kong ka pui chu ain khari ta thuai maya chome ka chan mol lai chuan ka u chu aron thawa min belo pe hel takin ni zan chung chang chu kan zota ka u chuan a in thethiam lawang kei ne na fa kan nei hi adu lo ni tlanin ka shia nu pain kar ania soivak po arem lo tikhan chuak wang sela atok ani mai alo ti muka kapa chuan towela a mai shumol mol chung chuan mai maya te I chuak ti lo ani om lo le zelin engtin nge kan khosakang kova tang che ati luka ke chu ka ngoi renga ka tho apikani ka u chuan a om na po ka shelo adu tuin om ro se alo ti le muka ni khat lek u te tel lo om po chu hre om ka ti a ka khua har hle mai zanria kan ki lai chuan ka pa chuan atu ka u te shuai tur chuan ka u chu a shil le a ka u chu ngoi renga kei po chuan ka thiam ang to kin
lo ngen ve a ka u chuan a chobar cholin ka pa nen chuan min ena in lein chhir mai turania kanu puyania ka sha chiang lo mole a ti fia faka a soyom zia chu kan man lo viau na a kan zot lem lo ka pa chuan thupe o takin shuai nge tur thupe o takin shuai nge tur chuan atinon le a ka u chuan u tei aron shuai ho nge karina wangin phur takin tv kalo ena ka pa ero chu a shitlana wangin amuto a dar som ari to a arei ka ti to hle mai kan kongka chu ari thua ya ka hoi phei vata ka vaphuna sa kher em ka u chu thi nuangin aron bokwak lut thlop maya a thin nun zona chuan mauzum takhi atlang pul boka oi ko mam enga tinge kapa lo tlan ro tin ka autor tura kapa chu aron tlan chuak fata ka u mu chuan a chek tlok tloka then om te po kan thom hria in an lo lut ta traka mau chu har satakin kan phoya ama chu aming arwaya aka chu achi tlata har sataka te kha ati chu kan hratheya abak ero aseizom theitalo damdo ina rang takin kan kalpuya ma se ka u chu mithi mai ani to kei chu ka a mupa ka u ruang bula chuan ka thungoi renga ka papo amita builu ka teiron traplu ta mu chuan kalung a chezuala ka u ruang chu bo in oi ani theilo lalram ka phallo lalpa engtinge nita ang tin atrap roya ruang bula thu ho chuan lung chewan ka in kan lo tra pui boka ka pangin angin ute chu kan ina omle ria ni tin mai chu tra nani ani a kan nguya kan om tlok ringot mai ani ka u thlan le kan u thlan chu kan tlo jing hle a ma se lunglen ti zual tu mai jok anni thlakhata liama Easter Sunday tu ani awangin kan vai chuan thlana pangpar da kan tuma jing taka thawin kanin phi soka utei chuan kapa chu amutui dewaniang ti pain kongka awaki kara kapa I thau to em hei kanin peider to nia awatia kei chuan e kapa aruma khan pangpar kan da taka sin ti chungin aruma chuan kan lut ngala o khovel hi alo wahan mak zozai tak em kapa nei chun chu athi to nei ti hriat takin amukhong tlata angong ate chuan chemte aburvo mai si a katlutur ka utein oi karei ti chunga min ron dom chu ka shavuai vuaya eng ma ka shajui talawani ka harle chuan kapa chu an lo phum fel to a kan leina then khat chuan min lo bial leya tra chuak in sum taka min en chu ka muin ka mai mi chinga ka mi tui chu aluang nge ya ka chala min ron dom tu awang chuan ka menga ka ute chuan mit buila kin min lo ena ka kwa thlopa kan trap dun ta hlopa kan ute chuan ka parum tu ver dar thlang ke an mu thule tual that tu chu policein an chui chu awat an be sei thu te chu an soya kan ute te chung chuan thakhat don min ria puya ka khohar an hniam viau na in ke chu kamu hil ngai ho lo thung heti khopa kan chung ko chunga che hi tunge ani anga engwanga heti khopa kan chung ko chunga che hi tunge ani anga engwange ni ang ka shengei turani ma se hanrin hlel tur takngial po ka shasilo kanute te chung chu kan ti bo e ma wangin
an in lamariak to lo turin kan sila utei po chuan ni nu te kan ngai tu om hlei nem police lamin min ron ngai ven reng boka in boy rei to mai alo ti ve boka she tak chungin an ni po chuan min pheisan ve ta ani in leng nei neu chu kan la nei ve renga utei chuan min duat thiam khop maya tin kan in chu tu malu thailo na tur a thom that vek ani boka a thlamuan thlak viau ri in leng an trin nu chuan bible ka chiara kamut lo na ri to boka tui tak chuan kamu hil zuita bora kamu manga chuan kei mai in mun makle danglam taka hian kalo oma shil hai taka ka din reng lai chuan avana chhum dum chu a in vial tupa adur khul boka ka minga min kautu an oma wang chuan ka hnung lam chu ka hoya kanu alo ne abula chuan ka ule ka papo an lo oma uar le thlaphan mel takin min lo aulom loma ma se ka ke chu ka pen thei tlat silo ka ke chu thilrit takin adel awang chuan ka har zoka ka phuna salutuk utei chuan min bo urin nai taka chuan min lo mel kuawa ka kut chu apahni in ka hnung lama ka del ti ka hria a ka ke del tu ero chu ka shilo ka ti che thei der silo ka kut lak chua ka tum lai chuan utei chuan chemte hriam zet hi aron phor tamaya kamu mangchu ni to silo enge thil thleng hi ka she thiam lawani chelo tur le beng cheng lo tur chuan min tia wang chuan a thu chu ka zoma kamita mitui chu atling piawa min mel kar chung chuan he thu hi a soita a inu in ok luma mo in ti kha katha ane kanu ani ipa hi umin kapanen min kalsana hei hi ka Phuba chu ne ipa le i u po kha katha anne a sei zo rol chuan a ngong chu alum pupa a thim mupa ti chuan a thi zuita ane a top ta kan video te ngai thla kan nuam lawang te ka ring renga e sound te recording te kan i that lo wangin mi te angin fi fai that takin ka ti thela watin thon thu te kan i that lo wangin ti hian kan ti ve chom ani a ngai tha chun te khongai takin min lo subscribe sak ve ula min like sak ve ula e kalom le ang ti kha kan soi du a tin comment lama le like lama khan subscribe lama khan tranin lo la de wanga tin fil hlel de ule dik lo de te e malam pan zel theina tura kong dik min ko hu zel turin e min an fui de turin ka du bok chewani ngai thla tu zong te in chunga lom thu ka soi tak meu ani kalome